rap sung channel a hian kan lo lawm a che he channel a hian thungai nom tak tak ron ti chhuwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ole tuna chuan Christian te ta na zirtir nei thatak mai thu Christian vanram kongzo pahni na kan chiaranga a pakhat na hi kan hmu mai lo wangin kan ron chiar thei lova kan hmu vele kan ron chiar le thuai don nia thian du tak te u Christian an vanram kong azo dan le kalkonga hlau om tam tak apal tlang dan kamumanga ka hmu thu ka hril che u kha ngai nom in ti hle ka ringa ke tan tak po hian thil soi nuam atlinga anupui fanauten anzui ve du lo zia le chuti chung po a anin boral na khwa a chiat na ra phlak tak lo thleng tur tuar ngam lova a in le lo a chwa san tak tho dan ka hmu thu te po ka hril to che u kha khatia Christianan a chwa san tak nu khan anupui fanaute chanchin kha hriat zui ka du hle na in ka boi ve em wangin ka vatlo theilok lova tlai kho nuwa tlo tul na dang alo omrim chang hlo boka tlo turin ka kalta a ti chuan ka puan thua nen ka in ak chuaka ram hnuai mel khat om vel hla a chuan mutmun karema ka han mo chuan mumang ka nei le ta a kamumanga chuan ngai te putar pakhat hi kamut na hmuna hian alo kala ka kalna tur konga chuan eng emo chen akal ve don wangin thowa arwala kal chuan kalve ta hian kalo in hmu a chutia kal dun ta chu ti te kho chang eng emo kan soi ta hluta Christiana jin chan chin te po kan soi kai te zela tiang chuan alom chu pa ne na kanin kop tran dan tak chu ke chuan kapu kan kalna kong veilam lia ma khwa khu eng khwa nge ni ti in ka han zo ta fingwara chu amingani fingwara chuan boral na khwa ani khu mishing chu an tam khop mai ma se miduk dak lo le zom tho tak tak hli ran ni ati a ke chuan chu khwa chu ani karing reng ani tum khat chu ke point ka tlo to asin chu wangin a chan chin i soi po chu adik ngei ti ka hria alom ka ti a fingwara chuan dikte reng mai anni chan chin han soi hi a thudik tak soi chu kan ni si a moi nai de uzo ka soi dan thiam tal ila ka tingot thina sin ati a ke chuan ani le kapu hei patha le rin om tak ni in ka hria che a chu wangin thil thalam soi chu idu zong takani ka ring boka ka thil hria chak zong kan zot phong mayang cha man deuh to khan boral na khwa ami aming Christiana vanram pana kala oma chumi chanchin chu ishemial lo mo kati a fingwara chuan shite lul maye azin na konga thil hlo om le har sat na tam tak ato thu te min an lo au nom na thu te an in do thu te lung ina tan thu te amang an atra thu le lunga ya rum thu te po ka hria asin heta a om lai kha chuan mitin mai khan mi a an ruata anupui fanaw le a in le lo a han chwa san ta ka phei kha chuan mi zong hian an dem em theu maya chu wangin ami pui mi mir khan a chanchin an beng khon veu hloma ma se athil ti dan le awan ram kong zo dan chanchin ngai ven zui zel ta chu mitlem te chawan ni azin kong kha ralti hle ma se du sak tu thatak tak anei zela tuna chuan mun nuam taka a om to e antia lom mitam tak zongin a har sat na to le tonte to ve inzuam uksi lovin adin mun o om zia chu ha hi pin an soi le zuknia ati a ke chuan a omna chuan nuam taka khosatura an ring dik khopalom tuna chuan nun na tuiluan narama lungai mang an na in achim phak lovin a om to ni in an soi hial lo mo ka hanti a fingwara chuan soite renge mi te soidan chu amak khopasin then khat chuan silfen war taka in thuama rangka chak thi ora tui kep lunga chei moi rangka chak lallu khum chunga lengvel thin ten an soya then khatin azin konga a hne na ron in lar thin mi eng takte nen khan in hmel hriat to a
helaya then khoweng kan innel angmaya innel ton ni to omte in an soibok tin a omna lal ber chuan a ro rel na in bula chen na in ro puile nuam tak mai a pe a ni tin lal ber nen chuan an ein an in duna kholaya telengin an ti dun thina ro rel na muna ro rel tu ti zong zong po chuan ama chu an lom em thina ni ti hrechiang hle ni oma in soin omboka mi then khat phei chuan Christiana chu lal ber nen chuan an in leinat em maya chu wang chuan van ram kong a zo tan don lai vela a then khoweng ten an mu sit na te kha lal ber chuan ama chunga an ti ang chi a angaya chu wang chuan an mu sit na chan le wangte ronjot fia turin alo kal thuai don ni in an soi hialani chuti taka lal berin Christiana alainat chu amak lem lo ani po lalber amangaya wanga engkim huama jin chuak tongot mai ani ve renga ati a ke chuan chutia Christiana chu a thorim na ata ha chola mitui tam tak senga a thora chu lom taka aseng thei ta te a melma te siam threi thaber po in a khoi phak to lo wangle ama hotu te po in anti boy thei to lo wangin kalom pui ngot mai tin heng lai thleng ani chanchin hriat tur a oma wang po hian lom om kati reng a kalsan tak teril ru po ati dang lam hle lowang ti tunge soi thei takana kapu hriat lai hian kan zot mayang chia anu puile fa ti chanchin kha ishemial lo mo an khosak dan tur kha kalo ngai to pui thin te asin kati a fingwara chuan tumo Christian le afa te mo atira khan Christiana khan mitui nen thei pato pin athlem hloma ma se annin mi alai let dera ruatin an zom du lova ma se an han in ngai to anon chuan an in lam le ta puan tho an tela Christiana kalna lama khan an kal vele ta ani kha ati a ke chuan awa han ti zia om ve chu Christiana nu pui le afa te chu an va in an kal ve kamo kativara fingwara chuan kalveke an kallai takpo in kom velom ka he chiang boka an chanchin po chiang kwang takin ka hril thei vekang che ati a ke chuan papa ngai chuan thudik min hril cho kang chumo kati a fingwara chuan e chuti konga chuan hlau thong du su chu nu le afa pa te pali chu an kal nge yesin hei kan kal don thui via win karinga an chanchin chu ka hril fai kel don chenia tuna tang chuan Christiana nu pui hi Christiani ti in kan ron soi to ang apasalin luiral akaita ka china chuan Christiana chanchin chu engma a hre theilova chu wang chuan thil engemo angai to kwal tran ta a ama sabera chuan apasal achan ta ka wanga an inkara mangai na hrui zong lo chatta chu a han ngai to phota nangpo in khovel dan chu isia anga hei du takte han then meu chuan om lo pui thlenga ngai tu a ol em thin hi Christiani po chuan apasal wang chuan mitui aseng hnem te asin chu mai po chu ani lo Christiani chuan apasal bula omdan athiam lo wanga apasal chu kalbo ta ni te hian ringa alaka tongkam moi lo le huat thala tak alo chak chu thin te kha a hre chuak le wara chu chuan aril ru hi atina vong maya a in thiam lo le in chhir lutuk chu a lo chau hi ani thina apasal mang ang om ngai na shelo room le mitui ta zoi te afa te ne na a ne na kal ve tura asom ngoi laya anin aril ru ati khau tlat si zia te kha angai to chuaka phurrit tak phur chung po a engma dang soi lawa alaka thin urna chete po anei du hau lo zia te kha kol phe angarangin athin lunga chuan alo lang war maya lung chetaka apasal trap thin angai to chang phei chuan athin lung hi apuak ke ta ni mai hian a hre thina chandama ka om thei nan engtin nge kati ang ati ri te kha abenga chuan acham renga ti chuan a fa te hna chuan fa te u boral vek tur kan nitlat mai keima phiang sen hi kalo sual em wangin in pa kan chan to a hne na kal ve tura min som le adu lo ber tuwa katanga
in nun na kong kadal alo ni ati a chu vele a fa te chu an va in an trapa an pa hne na kalve an ngen ta a Christiani chuan o ani zo ta si a local ve tamai ila chu thatur ma se hei tu na kal lo thei kan ni ta si lova engtin tak chuan kan ti don chu niang mo ma na khan kalo a mani ti taka in ngai tu boy na te kha a ta wanga te kalo ro thina tu na zong thil dang wang alo ni ti ka hre chuak ta ani chu nun na eng pe kin oma chumia zara chuan thi na ata chan himin alo om ta zo ka ni hi ati a chuta an vai chuan an tap le ta a o kan va han van doi tak ti in an au chok ta hiala azan le a chuan Christiani chuan mumang aneya amumanga chuan le khabu hlai pui mai hi ama a hian alo in keu duai maya chuta chuan a thil ti to zong zong kha chin chi avek alo ni a han en chuan a chung chu replay in a mu a amu hil lai chu lalpa keimi sual hi min khongai ro ti in a au chuak ta a au chu a fa te po chuan an lo hria a chumi nu chuan Christiani chuan a khum sira ramhuai pahnih dingin a hmu a chumi te chuan he nu hi engtin nge mo kan ti don le amen po in amuthil po in khongai na dilin a au cham chi mai si a hetia ati hi kan khap lo chuan a pasal ang khan kan chan le mayang chu wangin nakina thil lo thleng tur angai tu na hi engemoti kongjong tala kan ti re sak atulani chuti lo chuan tu ma dan rol lovin vanram kongzo tuwa atang vele mayang anti a than tla hluam le khur zoi zoi chungin alo thang hara ma se reilo te ya amu hil le ta a han muthil le chuan a pasal Christiana kha van mi te zinga mun nuam taka om hian alo hmu a lal thu thlenga thu alu po chimbalin a hwal vel chek maya ma a chuan dingin tingtang hi alo tuma lal ber ke nga chan bula chuan kunin kalalpa he mun min roi thena wang hian lom thu ka hrila che ati a chuta abul vela van mi ding te chu an au te chiama an tingtang te po an tuma nima sela Christiana le a thian te chau lo chuan khovela mi tu ma in an thu soi om zia chu an hrelo atuk zinga chuan Christiani chu athowa pathian hne na atong traya afa te abyak vel lai chuan mi pakhat hian kongkhar aron kek dot dota Christiani chuan pathian hmenga local ini chuan lo lut ro ati a kongkhar kek tu chuan amen ati a kongkhar chu a honga alo luta he ina hian thamon na om ro se ati a chutia ati zo chuan Christian engwanga local nge kani isya ati a Christiani zaklu tuk chu a mai asen op maya a khur ti hiala ma se khoya tanga local nge ani a eng thu nge aron hril don ti chu a hre chak le boxi a chopa chuan ka hming chu thuru ka ani a chunglama mi te zinga cheng thin kani ko omna chuan nang hi local ve du deuh ni omin an soi che a tin ipasal chunga thil iti swal le ama do dal zonga iril ru iti khau tlatte ifa te ho anmol anga engma hre theilo tura ivon be tlat na konga ithil ti dik lo ziate in hre chuaka in chirin helama local ve po du ve ta hial che ni omin an soi boka chu wang chuan lalza ngai theya chuan ani chu eng anga swalna nasa po englai po a ngai dam in pe reng pathian ani ti le mi ngai dam hi alom zong takani ti ron hril tur le chohlui kil puetan asom che a ina ei tur tin reng a ina ei tur tui nai tin reng chuan a chomang cha tin ipa zakoparo po i khom ve nga lang chuta chuan ipasal Christiana po kha a thian te tam tak nenan oma azong tu te hnena nunna pe thin tu mel chu an mu fo thina sin ipa kongkhar kana ikepen ri an hriat hun chuan an lom ngotang le ati a chung thu chu a hriat chuan Christiani chu alom hle a za thak ati boxi a ti chuan bokhopin chibai abuk ta a mi khwal vek chuan Christian ipasala lalpa hne na tangin le ka thon
karon ken sak che sin ati a ani chuan ala a han honga arim chu atui hian atui chek maya athuziak na te chu rangka chak vek hi alo ni nge a chu lekha a chuan lalberin Christiani chu apasal nyak nung zuya khopui hlun chu pan ve tur le chatuana hlim taka a hne na cheng ve turin adu na thu achuanga chu thu chuan Christiani ril ru chu a hne em maya mi khwal pa hne na chuan kapu lalber chu chibai kan buk ve theinan keile ka fa te hi min hrai ve ngal ta che ati ta hiala mi khwal chuan Christian thil reng reng hi a thlum ma hian a khathin an tingai zunia vanram thleng tura i pasalin harsat na tam tak alo ton tlang to ang bok kha nang point isut tlang angai don ani chu wangin i pasal ti dan ang bokin so ta phai zol pi a kongkhara son vakal phot mairo so kongkhar so lo tlang nge angai tlatani tluang taka ikal thei zel ka du saka che tin hei lekha hilala thatakin vong tlat ro nang le ifaten in thin lung chung ril bera in von bel hliau ma lo chu chiarnon le thinang che hei hi vanram kong izo chung zonga i hla te zinga pakhat ve tur ani a tin kongkhar pia te zoka ipek tur ani bok hi atita a ati a kamumanga ka mu dan chuan chu putar chu ama thomen hril chuan aril ru a khoi ve hle ni in ka hria a ti chuan a soizom ta zela chuta Christiani chuan a fa te o ko khoma fa te u in hriat theu angin in pa in min omlo san tak chung changa hian karil ru a ha le nu no hle maya lim takin a om karin hlelwang ni lovin thamwang taka om karin wang zo kani tin keini ho chung chang hi ka ngai to a hian kan chung apikhle dona ka hria ta wangin karil ru amang ang hle boka ipa amang an em laia kalo hrathiam lo thin te kha tuna chuan ka in chirin ban a chen ta tak meu mai khatia akal na a kalve tura min som laia karil ru ka ti khau tlata nyal tura nangni po kalo fui thin che utekha poi ka ti top thei thot lo mai nizan kamumang kha mangta lo ila tukin khan kan mi khwal khan min ron tlo hlo ta lo box sela chuan ka in ngai to na awang hian ka thingal hial o masin ho u fa te u in siam ilang vanram pan na kong khar chu ipan phot mayang u ti chuan ipa po kan mu theyanga a hne na kan cheng ve to anga churam dan ang chuan ipa thian te honen po thamwang takin kan om ho thei to ang ati a annu in chu tiang ril ru aputa ani te an hriat chuan a fa te chu an lom em maya an mit tui atlata hiala chuta mi khwal pa chuan a chibaya akal santa a anni po chu jin chuak tur chuan anin po cha ta ngala an chuak trep ti chuan Christiani then om nu te pahni an lo kala kongkhar an ron ke ka Christiani chuan a hma a atiang bok khan pathian hminga lo kal in ni chuan lo lut ro u alo ti le a chutiang tongkam an la hriat ngai lo wang le tur hma in Christianin chutiang thu apak chho an la hriat ngai lo wangin a then om nu te chuan mak an ti hle a ma se an lut ta thowa an valu chuan Christiani chu an in chho san tuma lo in siam oi chuan an va muta a e then om nu engti ziange ni ta le an ti a Christiani chuan a upazok pidoi je pi hne na chuan zintumin kan in buat sai ni ati a pidoi je pi hi Christianan tlang chho an ti bula ato doi je pa sakei baknai om kirle mairo ti a Christiana soi thai tu fanu kha ani doi je pi chuan chuti mai tur em ni ang then om nu ifa te awangot po hian in ti pachangla ithil tum chu thul mai te anutling na lo e mai ati a Christiani chuan mai maya ka fa te po ka hruai vek dona lom tu ma in oman du bi khleinem ati a doi je pi chuan atu hian nge mo bum chele o nge mol tu che thate a om makka wa han ti tak em ati a Christiani chuan then om nu ka hriat zat chau po hi hriala nang po in kal idu ve nge yang katinga mani ati a doi je pi chuan engthil thar nge ihriata thian te po kalsan du hial tamai chele tu ma hriat phak lo rampan tur hian tun nge mo lo thlem thu chele o ati a
Christiani chuan ka pasalin min kalsana chin kha chu hriom hi ka ti ta em maya lui ra la kai nu phei kha chuan azwal tale nga la min ti hriom tu ber chu amang an em laya nasataka kalo do dal tlat thin kha ani tuna hian khati laya adin mun ang chia khan kading ve ta thunga vanram kong zo mai lo chu ti tur dang ka nei to lo nizan phei chu kamomanga kalo mu a karei a omna han nom zia chu churam lal ber ang chunga chuan chengin abula chohlui te po akil ve thina a thian te chu van mi hli ran ni a chen na atana in an pek la chu ro puilu tuk tlat mai he ni a chu in ngai to chuan leilal in thaber te po hi bol hlom khom ang chawani keipo churam lal chuan kalve turin min soma ka kalphot chuan min lo lom hle po a in tia masin tin token khan amitir po alo kala somna le kha min ron pe a ti pa chuan le kha chu aron phora a han chiara engtine mo chu ingai le ati a doi zepi chuan har sat na tui pue zuang lut tur hian nangni nu pa hi engin nge mo bual a che ule I pasal la khan a chwa phat atangin har sat na atok ngal ti chu akal pui nge ti mo ale thlem samate soi kan shet kha nang point ila she rengin ka ring si a anni ero chu an finga kalzel lo omzia an shia a an lo kir le ta ani kha tin I pasal chuan sakei bak nei ato thute setana ne na an in be thute thina lim kor azo thule lo om tam tak aton tlang thute loi lo dor puya mang an tam tak ato thute po kha I theng hil tamai emni pachang me po in khati khop khan harsa ati ani si a nang mei che om nem tak hian sutlang ve thei I in ring emni chu ba ka ifate an du omte lul hlom nen nangma ringot chuan engma lo nangma ringot chuan engpo lo huam ta ma la ifate awang tal po hian I in chu chwa sante su khai ati a nima sela Christiani chuan then omnu min thlem du lo mai ro tuna hian hlokna nasatak mai dong thei tur din huna kadinga hetiang hun rem chang hi bo zui ngam tur khopa thinlung khau ka put lo chuan mi a ber kan hialang thil hreom tam takkal konga ka to tur isoite khan min ti zam chuang hlei nem zaman nekin kong dik ka zo nge ni ti min hriat tir zo kani hreom tor masak hi ahnua nomna ani a hreom po le anomna asang thin engpo ni se pathian hminga local in nilem lo boka minial sei lovin min tin sanjok mai te u atita a chuta doi zepi chu ain sum zo lova a hauta a thian nu ne na chuan ho thian ngil nei tiro I hon san da yang abula kan ompo adu lova kan thu kan hla benga ronga athun du boxi lo a omin om mai te se atita a ma se ngil nei chu alading ri a thian nu chu azui mai du lova a thian nu azom mai du lo na chan chu pahnia oma pakhat na chuan Christiani chu angai mo ve shimshima aril ru in hetia then om nu ber akal si chuan toite tel ka zui ve a katan pui ve lo chuan ati a panhi na chuan ama chung chang po angai to ve reng reng ani Christiani thu soi khan aril ru anne em tlat ti chuan aril ru te chuan ti hian Christiani hi kati ti pui sei dewanga athu soya tanga thu takle nunna ka mu chwa phot chuan lungsi takin ka zui ve ngal mayang ati a then omnu do izupi chu ti hian a chang ta a then omnu tokin hian Christiani wa mulok tura ronjui chu kani ngei maya ma se hei I mu angin ani chuan kan ram hi a chwa san hlen wang don ani a chu wang chuan jing ni sat zual ma hi chuan thuilo te tal chu thla ka du ani atita a ama ero chu azui du chan pani na kha chu a hril du lova doi zepi chuan e nang po chu kalbo na chang she tur khop chuan ilo a ve reng ani ti ka hreta ma se nang zong phim khurla a hun taka ila har chuak le mang chu thil hlau om chim phak lova kan om hi chuan kan him ani maya hlau om kara kan om zet ero hi chuan a hlau om theite thina nia ati a ti chuan doi zepi chuan an in lama a hon san ta a Christiani te po chu zin tur chuan an chuak ta a
ina thlen chuan doi zipi chuan a then om nu mufia lovite ngai samite ril rule lovite le hriat nei lovite chu a ko khoma Christiani chanchin le zin atum dan te chu a hril hloma doi zipi chuan then om te u I e u tokin chu ti tur ka nei meu lo boka Christiani ina kavale nge ka ti a an in kan va thlen chuan ti dan pa nga in kongkhar ka han ki ka pathian hmenga local in ni chuan lo lut ro u min lo ti a engma boina an nei lem lowang chu ti in kan lut maya kavalut chu le ani chu kan khwa hi chho san tumin afa te nen an lo in siam mot mot maya engti zange ni ta ti a ka han zo chuan ani chuan apasal anga vanram kong zo atum thu min shila tin amomang nei thu le apasal omnaram lalber chuan a hnen pan ve tura asom na le kha a mu thu te min lo shul zuknia ati a hriat nei lovi chuan engtin a akal iringem ni ati a doi zepi chuan ringte reng mai kalkong har satna ato tur te po ka han hril sa soi te a ma se chu chuan atum atiru zual sau emoti mai turani chu wangin engle khole akal ngei chuan ka ring har satna thu kan han soi te po chuan thil reng reng hi a thlum ma hian a kha ma sa chok reng ania a har sat po le paltlang nu chuan anom na azwal thin ti in min chang then mai zunia ati a mufia lovi chuan avahan molin avahan var lo tak em a pasalin har satna ato zo zai te po khan ati har zo ngang lo anyang mo ke chu a pasal po kha lo kir le ta ang se a lo thona kha tiang har satna tok tur kha chuan akal le du karing mi a hleinem ati a ngai sami chuan chu tiang mi a boro lutuk te chu kan khwa atang hi chuan kalbo dai ro se kolpui kan kheng thlata ani mai alom heta omreng chuan aril ru aso son du om si lova tu nge mo abula po omreng pe yang le atum reng emo komchak omlo zetin a omreng emo ani anga ani lo le thu eng emo pui pui mi fing pa ngai tan po a om zia hriat thei mang hlei lo tur te hi asoi fo emo ni anga akal ta chu poi ka ti therte lo mai du le kal dai ro se an in te chu mi thazokin ron lo nge nge sela a thang chu khatiang mi alu tuk omna khazong nompo anuam thei ngai lo alo ti ve a ril ru le lovi chuan khai chu tiang thu mai mai chu isoi to lowang u nimin chu pisi nipite ina kavaleng ve a ti sa chak na lo mi te bol hloi te zau tha wate le midang pali panga don lai tinen kan oma rimoi chitin reng tumin kan lam vela anuam thei ang berin kan khosa ani maye kan tlei rol thale hian ni rengot maya anuam te asin pisi nipi po alo ti mi ve khop alom mole zau tha wala chu alo mel tha em mai box sia ati a chuti lai chuan Christiani le afa te chu an chuak to a ngil nei po kha akal ve te zela kalkonga chuan Christiani chuan ngil nei toite po ni se hetia min kalpui du hi kabe sei phareng reng lova chu wangin ichunga kalom tak zet zetani a hanti a nula ngil nei chuan in hena kalve zel hi a that ring che phei ila chuan kan khwa akir le te chu kadu hau hleinem ati a Christiani chuan chuti chu ngil nei min thural pui mai ro kan thlen na tur chin po ka hre chianga Spain ram rang ka chak zong zong aya hluzok omna ram ani a keini nu fa min ron cha tu lalpa hi mingil nei tak mai ani a chu wangin ka som wang maya kalve po ni la alo nar hau lowang che ikalve du phot chuan min chom dol tuwa itang hlo mayanga ti chuan engkim kan in trom vek don nya tiro ho local ve mai ro ati a ngil nei chuan min nar don lo ti chu engtin nge ka hriat chian theyang min hril chiang thei tu zong om se I he lovin ka kalve mayang mole akong te chu du le she omang myang min pui thei tun min pui ze lang chu ati a Christiani chuan du tak ngil nei ti hiani ti ang myang kong khar theng son min kalpui lang chuta kan zot chiang anga I phur zong ani lo tak le min kir san le mayanga tin tlom ngai chua kong khar thlenga min watha man po a om tok ka pe ve mai tur chela ni ati a ngil nei chuan ani le kong khar thleng chuan
ka kalve phot mayange abak chu atul da na zirni se lalpan ko omdan tur min ruwa sak ze langa van ram lal ber ani boka min khongai emang chumo atita a Christiani chu alom ta em maya kalpui tur thian thatak anei don awanga lom chau po ni lovin chu nula chu chandam na kong zo tura a thinlung ane tak wang po chuan alom tak zetani ti chuan an kal ho ta a chutia an han kal ho chuan ngil nei chu atap ta a chutia an han kal ho chuan ngil nei chu atap ta a Christiani chuan kanau engtiziange ita tak mai ati a ngil nei chuan kan khotop tak maya la kan chung tele kan leina te ho chan vo tur ka ngai to hian ka tap lo thei lo ani kalung ti chezwal tu phei chu an chunga thil lo thleng tur hril tu tur an ho lo mai hiani ati a Christiani chuan vanram zong mi te chuan mi an khongai thin reng ani ka pasal Christianan min kalsan don laya keini chungkwa min vei ang chia khan nangpo in i vei ve hlomani chu athu soite kha bengaronga thun chu soilo enga ma ka ngai sak du lo awang khan alungai thei em mai thina nima sela amit tuite chu lalpa kan lalpa chuan a thlonin a fartir lova malsom sakin hei nangle keile ka fa te chuan amal som ra chu kan seng don ta ani hi chutiang bok chuan nangpo ngil nei imit tuite chu a far thon reng ka ring lo tong nama a po anti thin kha mitui tla chunga tu te chuan hlim taka zai chungin an sengang trap chungin bu chi te fe chua pui ma sela an bu phalte nen hlim takin an lo hole ang ti in ati a ngil nei chuan he hla hi a han sa a lalpa chu mishwai tu ni se anin rem ati chuan kongkhar hluna min lu tirin atlang thiang hlim min thlen se akong thiang hlim le za ngai na wa bo san to hnu le eng anga swal po ni ila o min lo hnar lul lo se ka then tak ka chin lai len rual le lungdu zong te kha ilam hoi turin olalpa an thin lung siamang che ti in ka thian putar khan ti hian a soizom zela lungai na chir dup mun an va thlen chuan Christiani chu a hril hai ta hle maya helai hian ni ngei don hi ka pasal du tak main chirdiak a kai chiam na mun kha ati tangot maya helai mun hi vanram zong mi te ta na azia omdeu theina turin lalber po in siam tha turin thu a pe thin tak na a ma ain a chezok ta ani ti Christiani chuan a hre thei ngal maya a han ti chuan ke chuan chu adikem ti in kalo zota putar chuan dikte reng mai lalber miroi te anga khosa lalpa lam lian kan sial thadone ti ve boxi ma se lungchang te la khom lova bol hlo le ran ek run la khom tok te hi an tam maya siam thata nekin an ti chezwal sau zela that ngai na heklo July an thlen chuan Christiani le afa te chu an han ding khom laya nima sela ngil nei chuan ho u ikal phot mayang u kan phim khur hle maidon nia a han ti a ti chuan an ra tur chu ngun taka en chungin an kalta a chuti chung po chuan Christiani chu voi engemaw zat chir do pa chuan atlulut thela chutia an kalta ka chuan reilo te an kalkai tamaya an kai lai chuan a ring no po enga thole a hne nalalpa in thu a soikha a thleng don si a ti hian o an hria a ti chuan an kal le ta zela ngil nei chuan Christiani hne na chuan kongkhara son nangma anga lom hlo chu in be sei ila chuan heng lungai na chir do paltlang te mai hi chu kawahan poi ti lo em ati a ani chuan kan jin kong kan zo top ma hi zongin harsat na tam takin min tlak buak reng dona ma ni tok te in harsat takan nei theu ti chu ma ni vekin kan hria alom tiro thiani han ngai to ala keini angro puina fam kim le chatuan hlimna zong tu te chuan thil harsa le hlau om tak tak te po kan tok tur ani renga tin min hotu le min iksik tu te po omin kan harsat na tur kong po an zong reng don lovem ni ati a kamu manga chuan fingwar khan min local santa a ma se kamu mang chu kalaman zom ta zela ti chuan kamu manga chuan Christiani le ngil nei le naupang te chuan kong khar chu thleng ta in ka hmu a chuta chuan engtin nge
mi kan kowanga min ron bia se engtin nge kan lo chanang ti ngai to in an in ron te a ti chuan Christiani chu upaber ani boka kongkhar kik tur le mi lo chhon tur chuan an ruat ta a Christiani chuan a han kika a pasal ti ang bok khan akik nona ma se tu ma rengin an ron chang lo chana nekin uibau ni om tak an hreta zoka ti ang ngei chuan uilian zet mai hi alo lang ta a an hlau ta em maya aron zon mayang ti an hlo awang chuan kongkhar po chu an kik non le ngam talova an ril ru chu achi ai ta hle maya ti ngai na dangla an hre si lo an han kik le don chuan ui chu an hlau si an kir le don chuan kongkhar veng tu khan aron mu palanga eng emoti tuma arwatanga an chunga athin urang te an hlau bok si atopa chuan kik le phot mai chu tha in an ringa ahma aina sa in an han kik le a chuta zet chuan kongkhar veng tu chuan alo hria a tu nge ni aron ti a uibau po chu are ta ngala tin kongkhar po chu aron hon sakta a Christiani chuan chibai abuka lal kongkhar kan han ki kawang hian lalpa chu keini achia hlo te chunga chuan thin urlul su se a han ti ta a kongkhar veng tu chuan khoya tanga local nge in ni a enge in du le ati a Christiani chuan Christian lo chhuan na rama tanga local kan ni a ani kalchan ang bok kha kan ron kalchan chu ani vanram kong kan zo zel theinan khongai takin he kongkhar hi min hon sak theila kan vati em tin ke hi chunglama han omta Christiana anti anupui kha kani ati a chumi a han hriat chuan kongkhar veng tu chuan makati hle maya mani loka vanram kong zo du lo em tu ngei khan vanram kong chu izo angamo ati a Christiani chuan alu abuzawa oni heng ka fa te zong nen hian ati a kongkhar veng tu chuan akota chuan akaya a hruai lut ta a tin naupang te ka hne na han kaltir ula narsu ti in naupang te po chu alu tira kongkhar chu akhar le ta a chumi zo chuan kongkhar chunglama totorot pu om chu akova Christianite lomnan totorot ham turin ashila ani chuan totorot chu a han hama chu rimoi tak chuan an omna chu a khok tarum rum maya chuti chung zong chuan ngil nei chu pona chuan ading renga nar hlawa khur zoi chungin atap maya nima sela Christiani khan afa tene na an lu no khan ngil nei tan chuan adil saka kapu pona son ka thian nu ading renga sin keima ang boka helam ron pan ve hiani a kan ron in thurwal tlanga keini hi chu kapasala omnaram dal berin min ko na mu kan ni a ani ero chuan ashan ashaya ko na amu chia lo wangin som ni ve a ain ngai lova chu wangin ain thlashong hle mai a han ti a ngil nei chuan kongkhar chu an hon sak ve du lo mayang ti hlawa om ngai na po a hreto lova minute khatlek po hi darkar ai rei ma ni hian a hreto a Christianin a soizo po chu ngak zo lovin kongkhar chu han kik ve tangota akikrin em awang chuan Christiani phei chu a phuzok maya chuta kongkhar veng tu chuan chu tu nge ni a han ti a Christiani chuan ka thian nu chu alo ti thuaya kongkhar chu a honga a han envel chuan ngil nei chu thi chhongin alo let reng maya kongkhar an hon sak don lo emo ati awangin a hlau thonga alo chaw man der to helo ni a ti chuan akota achela nula thoro kati ache ati a ngil nei chuan khai kapu kawahan thi theu em vele ati a ani chuan tunma ami pakhat thu soi aron cham chuaka katharau chu ko chunga hian a chaw em a lalpa chu ko hrenga ka tong tai na te chuan a hnen a thenga abiak in thiang hlim te po lausu langin ike inding ro engti turin nge heta hian ilo kala a hanti a kongkhar veng tu chuan akuta chuan a chel le a hruailu pa chuan tu po ke miringa ka hnen lo thleng to phot chu ka dil pui thina sin ati a tin akyang vela ding te hna chuan ngil nei hi a chaw ema a chaw ti re nan a hnim turin thil eng emo han la te u ati a muratel khat an ron lak saka
a han hnim chuan reilo te a ngil nei chu alo har le ta a ti chuan an kalna tur kong ko chua chuan Christiani le afa te le ngil nei chu lal chuan alo lom luta ozaidam takin alo behloma an ni chuan kan sual na te awangin poi kan ti em ema lalpa chuan min ngaidam se ti in kan dila tin enge kan ti tur min thil se kan du bokani an ti a ani chuan thu le thil ti in ngaidam na ka siam thin thu chuan ngaidam na thutiam ka nei to a thil ti a po ka ti zo to ang bok kha ani ngaidam na thu chu keima hmoi nge tang hian dong ula thil ti a ngaidam na ero chu nakina tarlanin ala omang ati a ti chuan kamu manga chuan an hne na thu tha tam tak soi hian ka hmu a an ni po chu an lom em ema chuta kong khar chung lama chuan a hruai chowa eng thil ti awangin nge an ni chu chandam an ni eng thil ti awangin nge an ni chu chandam an ni ti te a entira an thil hmu te chu kalkonga chuan an ma ni thamon tu atan an la mule thinang ti a hril poka thanglamanilum aina hmuna an omlai chuan akal santa a an ni po chu an ti ti zui vele a Christiani chuan olalpa hetilai kan thlengta hi chu kavalom tak em ati a ngil nei chuan nangma ma ilom chuan ke phei chu loma wanga zuanga beng thlenga bop khai om kani e ati a Christiani chuan kongkhar pona kan din laia ka han kek po a chan na reng om lo lai kha chuan kan thorim na zong zong kha a thon don ta ani hi ka tiril ru man to a oilian pui mai alo kala aron bau khur khur mai phei kha chuan ka thaphang te asin ati a ngil nei chuan ke chu kongkhar veng tu in a hruai lu tak chewa keima chawa pona kalo om ran mai lai kha ka thaphan ber lai ni khati lai tak kha chuan mei che pahni bu ro som na a chuan bu ro somin an omanga pakhat chu kalbo puin a omanga pakhat chu nu che in a omang ti ziak kha alo thlengta ani hi kalo tiril ru a kawahan wan duai tak em ti in ka au chuak man thelasin han kik le po kha ka ngam to meu lova ma se kong kalu chunga in ziak kha ka han hmu a ti chuan ka in ti pachanga ka kik le ngei turani ka kik lo chuan ka thimai done mo ani om si a ti in ka han kik le ta ani ma se ka hlau em awangin thi le dam karaleng an ti ang hi kani ta berani ang chu engtin nge ka kik ti po ka in shelo reng reng ati a Christiani chuan chu ikik dan po isheme ulawamo ikigri atangot po khan honsak idu zia chu a hriat khop mai ke phei chu ikikri khan min ti phuzok nge nge a khatiang khopa kong khar kik na sa po kha kala sengai reng reng lo kong khar kha iron nam honganga ilo lut ngei don ani hi kalo ti man to asin ati a ngil nei chuan kadin mun anga ding tan kha chuan ti lo thei ani lo ti khan kong khar kha min khar nan tamai si a ui kol la kha kabula khan ala om run box si a keini ang mei che a po adoi zeple om nem ber mai chi ang tan chuan tlom le za don lova kik chiam mai lo theim ni ang ani le lalpa khan engtin nge angai min hrilte athina urviau lo mo ati a Christiani chuan e a ur lo waniang ikik thom thatak mai a han shet po khan anui sak kha thin ur omin alang love makati em mai ro chu khatiang uikol akol tlat mai kha ani lo hresa pheini ila chu kan kal ngam topin ka inring lo ma se kaltanana na chule hei kan thleng ani tamaya alom om ngotin ka hria ati a ngil nei chuan remiti zong ani chuan alo kan le huna engwanga khatiang uiten om deuh maite a hung chunga kol renge ani kalo zot te re ngang ngai lo lama angai bik long chumo ati a no pang ho chuan ni e lo zot nge yang che that dai turin ingen nge don ya chuti lo chu kan chua le huna min lo se ang ti ka hlau riau an ti nak naka nakin dewa chuan kong khar veng tu chu alo kal le tange ya ngil nei chuan a ma a bok khupin chibai a han bu ka lalpa chuan ama faknana ka oka ka hlan hi min lo pom sak ro se ati a ani chuan I hnena thamon na om ro se thoro ati a ngil nei ero chu akon ngain ala kun renga
olalpa nangjong midik tak ini nima sela iro rel dan hi ka zot du che ani engwangin nge ikot laya hian hetiang uihlo om tak hi ikol tlat maile keini ang meichia le naupang te tan chuan mu mai po a lawa tlan chiat atul si a kongkhar po kan ron thlengam don hleinem ati a ani chuan kha ui khamo midang ta ani kha solaya in lian tak nei tu ta so ani a kan ram ribula aron da tlat thina lom mole van ram zong tu te chuan abau hi an tha thina achang phei chuan kan in hung na pal thleng thleng hian a local thina mi fel tak tak te po ati thlabar hle thina sin ama ero chu ati thlabar then khat te chuan huai sen pha nan an mang ve hlau thung anei tu pa chuan keini mangaya ada zong ani hau lova van ram zong mi te lo ti thai tur le he kong khar hi ron kik ngam lova siama kan hne na local tura piang lo dang tura ada ani achang phei chuan alo zuang chuaka kamidu tak tak te po aron ti boy thin ma se zol ka do sham shama van ram kong zo tu te chu ahun taka kalo tan pui jok thin chu wangin ui chuan adu ang chuan angai sa thei mai bik lo ani nangni po in chung chu lo shelok ni ula chuan ui mai te chu in hlau du bik hau lowang le ti ema chuan kut do te po hian thilpek dong ngei dona anin hriat chuan an valu na tura chuan uiten lo bawin lo se hial don thin ma se an paltlang sham thina sin a reng thu a misang ui ma ni se abau ringot po van ram zong mi ten hlok pha nana an man don te chuan helaya a om ve te chu enga nge mo kan han rem ti lo viau le mang le kami te chu sakei bak nei laka po ka hum thina eng aya nge ui mai laka te chuan ka han hum lo te lulang ni ati a ngil nei chuan ani don take kalo shelo matin ani engkim fel takin itivek alo ni zok chu ati a Christiani chuan anjin kong chan chin te asoya an kal le zel na tur te po chu azot pa luama kong khar veng tu chuan eile in tur te abwa sai saka ake te asil saka Christiana alo song bol dan ang chia khan anni po chu duat takin alo en kola an kal zel dan tur te po chu ako mu veka ti chuan kamomanga chuan an kal chhuak le ta hian ka mu a khwa po atha in anuam hle a Christiani chuan he hla hi a han sa a van ram kong te ka zo tan ni kha mal somin omro se he kong min ko mu tu po kha mal somin ombok ro se chatuan nun na ka zon ma kha hunrei takni ma se theito pachakin ka kalang kallo ai chuan tlai a thazok kan mittui lo ma changta kan hlau po rin na a chutin kan kal tran don po in kan top dan tur entir Christiani le athian te kal na tur kong sir hung na bang pi a chuan huan pakhat a oma chu huan chu ui hlau om tak nei to pa ta kha ni a chu huan chunga thei kung then khat chu a hung na bang pon lama chuan a lo zar chuak duai hloma ara chu a it om em wangin an lova an ta na thalo tur thleng rokin an eita thina Christiani fa te po chuan an mu chuan naupang ti taka an it ta em maya an lova an eita maya an no in a han khak deuh po in an sot chuang lova atopa chuan Christiani chuan khai fa te u thilin ti swala lom kha thei kha kan ta ani hleinem atita a dik chia chuan ani Christiani po chuan chu thei chu mel mata ani ti a shebik lo ria sela chuan hlau thongin athi thei hia lang ti chuan an kalta zela lo fing ni emo om vel an kalang ti chuan an mani tok turin mi bol hlo tak pani hi chakfashan maya localin an mu a chu vele Christiani le athian nu ngil nei chuan mai khu na in an mai an khu thwaya an ma a chuan naupang ti chu an kala ti chuan an kalta zela atopa chuan chung mi bol hlo te nen chuan anin tok ta nge a mi pani te chuan Christiani le ngil nei te chu an ron pana pomantum tamaya Christiani chuan
min khoi su in du le in kaltum na chuan kal tha reng reng ula ani mai a han ti a nima sela chung mi pahni te chuan Christiani thu soi chu an benga ronga thun du heklo an bo buai luita a Christiani chu athin rim em maya theito pin atanga ake in atlo or maya ngil nei po chu a thei angin atang ve a Christiani chuan kyang ru kalvat ru in zak chai lom ni van ram zong mi kan ni a sum le pai engma kan nei lo suam tak po kan ni lo hi kan then rol tha te thil pek ringa nung ve mai chau kan ni ati a miswal pakhat chuan in sum du in kan be lo cheu du tha te kan neya chu chu min pek chuan kum khwa in mei chedin mundik taka kan dang cheu ati a Christiani chuan du chete kan nei ati kha a han ngai tu a in du thu in soi chu hriat po kan hredu lova enga ma kan ngai lo kan pe bok hek lowang cheu kan man mo kan ti tur hi thi na le dam na thu ani tlat khotlai thei kan ni lo ati a kalpel an han tuma ma se an ni chuan an dang tatlat maya mi bol lo te chuan ti na cheu kan tum hleinem kan du chu thil dang dai ani an ti a Christiani chuan kan taksa le nun na du a local in ni ti kan sha e kan tun hnu ti che thei tur thanga kan o ai chuan hemi hmuna thi hi kan thlang jok ati a chu vele philmang ti in an out a chiam maya chutianga au chu chulai ramdana chuan mei che than pui ngai ten an ti thin ani renga chutia an au chung po chuan mi pahnih te chuan an hnai zual zela hne lak an tum tlata chu wang chuan an ni chu an au ring zual sawa kong khara tang khan an lakal hlawak man lo ka ti to kha an au thom chu mi then khatin an lo hria a Christiani o ngei nia an hria ta wang chuan chan turin an lo tlan thuaya an va thlen chuan Christiani te thian dun chu an lo tang na sa hle maya naupang mang angla chu an tap chel chul mai boka local zinga pakhat chuan kha enge inti kalalpa mi te ti kholo intumani mo vin zet thian han ti a man a han tuma ma se an tlan chhia a kong hung na banga khan an zuang liama ui nei tu pa huana khan an tlan luta ui kol khan alo hum ta a chantua chuan thilom zia a han zot fi a an ni chuan kan va han lom tak em local lo ula chu min hne lak ngei donin kan hria a kan hlau te asin ahun taka min ron puya wang hian kan lom tak zet mai an ti a an in be boidan an soi hlut no chuan chantua chuan mei che om nem te in ni si a kongkhar inom lai khan lal hne na roi tu tur in dil lo kha makkalo ti deuh renga lo dil ta ula chuan an penge yang chewa hetiang boina le lo om dang tam tak po in pumpel thei tur henina ale ati a Christiani chuan ani takmo kongkhara du sakna le mal somna kan don zo zai te awang khan thil hlo om lo thleng tur om reng kan lo ngai to lawani chulawa lal in bul maya te chuan hetiang miswal hi an omang ti tunge ringang ni lal hne na chuan hruai tu tur chu lo dil ila chu kan ta na thonga tang ma se lal te reng po chuan kan ta na tha tur hre reng chung si a keima ni min hruai tu tur atir tlat lo hi chu amak mange ati a chantua chuan dil lo na in pek thu om hek lo chuti lo chuan min an ngai nep mai anga sin kan thil mamo te chu kan mamo ngei ni ti kan hriat nu a kan don chuan a hlut zia kan hre chianga a tul na taka chau kan mang thin ani lal chuan hruai tu lo peta che usela dil na chang in hriat lo awanga in ti dik lo na hi in hredon hau lova chu wangin in thatna turin engkim a tho sak chewa tun hnuwa in film khurto na turin azirtir chewani hi ati a Christiani chuan lal hne na chuan kan kir le anga kan at na te chu puangin hruai tu chu kan vadil don emni ang ati a chantua chuan kir le zong atul lawang in chhir zia thu chu keiman kalo thlen sak mayang cheu in kalna apianga tlak cham reng in nei lawang lalpan vanram kongzo tu te tan cholna in asiam apianga lodong song tu tur le lo buai pui zel tu tur cheu arwat veka amai ro chu ka soi to ang khan mamo in nei apiang chu te lua po om lovin a hne na dil zel ula alo ti sak vekang cheu ati a
chutia asoi zo chuan akir san le ta a Christianity ho po chu an kal ta zela ngil nei chuan tuna chuan are ta huai mai le thil hlo om chu kan pel zo to cho kanga boina dang chu kan tok to em lawang chu mo ati a Christiani chuan ngil nei hne na chuan nangjong I tha ema engma hlo om tura rin na chang po shelo ma la I thiam ome keizong ka swal na hi atam to ema wangin kan chhuah tan tir lai po khan thil hlo om kan tok nge yang ti chu ka hria asin mole ma se inven dan lam reng ngai to na chang ka lo shelowa keima thiam lo vekani e kadem om ngot mai ati a ngil nei chuan engtin nge in atanga kan chhuah ma in hlo om a om ti hriat thei bi ka ati a Christiani chuan a chan chu mo kan hrilang che kan in kan chhuah san ma khan zan khat chu mumang kanaya kamumanga chuan mi pahnih mel che em mai khovela anni anga mel chhia kha an ompo kring lo ka khumban bula hian an lo dinga ka chandam na tur kong min dal dan tur hi an lo zonga mang ang em ko omlai khan henu hi engtin nge kan tiang amuthil po in a har po in ngai dam dilin a au cham chi mai si a hetia ati hi kan phal reng chuan a pasal ang khan kan chan le mayang anti a chutia anti awangot po chuan film khoratul le ani ti nang po in ise thei mayang chuwangin lo inral rin theina huna kha chuan thei to pa inral rin dan tur ngai to na chang te chu riat om tak zong ani mole ati a ngil nei chuan hetia kan film khurlo wanga thil the ngil kan nei hian kan fam kim lo zia min hriat chhuatira a khongai na zau zia kan hriat theina na lalpa rem ruat po ani mai theyasin hei kan dil le ngen wang ni hau lovin a khongai na chuan min zui zela keini aya chak thil hlo om pui laka po ama thu in min chan him zel ani ti po kan hria alom ati a achun zom na hi naktip zana ilo chang le don nia min ngai thak sakawangin kan lo me